September ni riat sang ni som ni panga tho tan ni ania Bahzar thlir tu te chibai ule nimin lama chanchin thar langsa le beng verber zinga mi chu Russia scientist ten cancer vaccine an peitak thu an puan chu ni Russia ram kho chaklam kho pui Vladivostoka Eastern Economic Forum a nimin khan Russian Federal Medical and Biological Agency FMBA how to Veronica Skevortsova chuan Russia scientist and cancer vaccine chu man theian peitak thui a puang ne in Russia News Agency TASS chuan an tarlang Russia mithiam te cancer vaccine siam chuathar hi enteromix antia COVID-19 vaccine an siam dan mRNA technology manga siam ania vaccine siam dan tlang puya chuan mihring an na thlen tu virus chakto lo chu mihring taksa thunin mihring taksa na do tu te chuan an hmel hriat lo virus ron lut thar chu lo bein virus chakto lo ni wangin olsam takin an he dan an lo hrengal maya chumi hnuah chuan virus chak tha po lo lut ma se kan tak saral do tu te chuan kha virus ne dan khan hriat to wangin an lo hne zel thei to ni chu tinga vaccine siam dan phung chu COVID-19 vaccine siam dan khan ni lova mRNA technology a hi chon vaccine chuan mihring taksa chu virus do tur big do thei turin ati chak ve thungani Skevortsova chuan tuna cancer vaccine man thei peitak hi kumtam tak chung zir chian na nei ani thu sain preclinical trial po kumthum chung nei ani atia enchin na hian vaccine hi mihring in lang non point taksa chian na thlen lova a him to kani ti hriat ania cancer a zirin a tho dana inang lova cancer tumor thangzel tura ve na po za som ru ka tanga za som riat te ani thei antiani heti la hian he vaccine enteromix hi cancer zongjong vaccine ni lovin Pumpui cancer big tan ni in soyania tuna hian thuak cancer le vun cancer chi hrang vaccine siam konga po mason la chak takan nei ni in Skevortsova chuan a soibok Russia chuan Ukraine a bei war zela nimin khan Ukraine sarkar building an bei ni in Ukraine official te chuan an soya Russia hian Kyiv kho pui leili laia Ukraine cabinet building then khat kap fu in building a kanga mi pathum thi in thijinga hian no sen kum khat mi atel anti Ukraine hian Russia hi drone manga chang let ve ngalin Russia ram drusba oil pipeline chun ti chia ram pahni te hian sarkar building le energy mun ten in be sakta ka wangin indona hi ama aina hlau umin an lasa ta viau ni in soi the ani a Ukraine official te chon Russia in Kyiv kho pui leili Pechersky district a sarkar building ten be hi thleng mazat chunga Russia be na lasa berani thu an soi Ukraine Prime Minister Yulia Sviridenko chuan avoi khatna sarkar building chu hmel ma te be na wangin a chia a building te hi chu kan sa thale mai thei nunnai ro kan lakir thei to lo atia an tho puiram te chu Russia hi thu mai ni lo thil ti a chang le turang enin Russia chu oil le gas a na zo ka hrek turin ang enani Kyiv kho pui mayor Vitali Klitschko chuan Russia hian in rin ni zan le chol ni jing in kar khan an bei ti sain atira drone an mang phota missile in an kap le ni in a soya hliam tur enge mazat anom thu le in chim le ka nga wangin zan kho in Ukraine emergency service te chuan boi hle ni in a soibok Ukraine Air Force te chuan Russia hian in rin ni zan le chol ni zan hian drone zariat panga le missile som pathum mangin an bei ti an soya Kyiv kho puya sipai ho tu Timur Tikachenko chuan Russia hian civil mi te omna ti an hriat reng po an bei zel to ni in a soyani Russia in Kyiv kho puya bei hnu lok hian Ukraine chuan Russia oil mun ten bei ve ngala drone commander Robert Brovdi chuan Bryansk Biela Druzhba oil pipeline an ti chiat thule he pipeline hi Russia ramatanga Hungary le Slovakia oil an pek na ni ati in rin ni zan thil thleng chungchang a hian Russia chuan official in thu chuan siam lova an air defense unit te chuan Ukraine drone somruk pakuan ti chiat thuero Russia media te chuan an puangani Yemen rama om Houthi helpol te chuan Israel an beinan chhunzawm zela nimin khan Israel ram chimlama om Ramon International Airport tuipui sen bul hnai khopui eilat khuami chu Houthi te hian drone mangin an beya huninga mochen chu he thlona trum hun hi kharani a Israel Airports Authority te chuan Houthi drone te hian airport a passenger hall deng chiani in an soi Israel Emergency Service Magen David Adom chuan Houthi te beina wang hian mi pakhatin hliam te na watur ni in an soya Israel sipai te chuan Yemen ramatanga Houthi te drone ka chuatam tak chu an lo ti chemana
thlona tum mun hi pakhatina fu ni in an soi boka Ramon Airport hi kumsang ni som pakwa tanga hon tran khani in Israel International Airport lian Ben Gurion Airport Tel Aviv kho puibulami ti lawa Israel International Airport nei chunani Ramon Airport drone manga be ni thu puan ani vele hian Houthi te chuan an ti ani thu an puang hala Houthi Pol Media Office ho tu Nasar Udin Amer chuan Israel thlona tum hun be na chuan sipai te that zialan tir tu ani atia Israel Airport te hi a him lova chu wangin ramdang mi te chuan an sahim na Israel Airport mang su se Israel hun poimo te po be zelani ang ati ponto thinangin tun hnaya Israel hian Houthi te hian Prime Minister le cabinet member te an tha saka Houthi te hian na zoka Israel be an tum thu an puang ngala tuipui sena Israel longpo drone le missile mangin an be chhunzawm ani heti la hian Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu chuan ramsang in norma se Gaza City an be chhunzawm zel don ti apuanga Gaza Hamas te op mun lian chun Gaza City la khi Iran pui pol te kan be na napoimo berani atia Gaza City an be ma hian Palestinian nuai khat ai tam chuan mun himlaman pan ni in a soibok heti lai ve khian Israel Foreign Minister Gideon Sar chuan ramsang in Palestinian state din an du thule Palestinian chu ram pakhat anga recognize an tum thuan puana wangin boinan la sazoka chhokang ti hlawom thua soi ponto thinangin France le Britain po telin Europe ram enge moza chuan UN General Assembly nei tura Palestinian state chu recognition pe kan tum thuan soi to a Gideon Sar chuan hetiang hi thlengani chuan Middle East a boinan la sajok chuakin Israel chuan thutluk na dang siamin remna le mona nei har sa sotang France le Britain ten hetiang thutluk nan siam hian ti sualian takani atia engtin nge Israel in a chan le don ti ero soilo thungani Japan ram Prime Minister Shigeru Ishiba chuan nimin khan Prime Minister ani na tanga ban thua puanga kumin July thla Japan Upper House in thanpuyan chaklo na wangin a party Liberal Democratic Party chuan bang turin an nora Ishiba chuan Liberal Democratic Party President kani na tanga ban po katumani ati kumin July thla in thanpuya khan Japan ram Upper House members an hi somli pariat omna LDP le an tho pui komeito te chuan seat za somni pahni chaula in an seat nei lai za somli pali po an phak lova hei wang hian majority an phato lova Ishiba hian a chakpui zo lo ti in party chunga bang tura nor ngalani Ishiba hian tumnga beina ani kum September thla in thlana hne na changin October thla khan an party president ni na chel tana in thlanpuya chaklo ma se an ram politics a boina lian taka chua hlo om ti in bana tum lo thu asoya ma se an party a trantu nei to manglo wang le an party hian in thlan that nei thuai tuma man la ka wangin a bang lo thei talo ni Ishiba hi kum somruk pariat mi ni in kum sang ni tang khan Prime Minister ani a akai hroina hnuai a hian kum sang ha zakwa somnga panga tanga Japan ramaro rel to LDP chu na satakin an tlatniama Japan ram thingtlang khwa te ti masona tum thule an rama mihring tlem zel chungchanga po chaktaka mhala ka tiam te chu hlo chamna lang sarani a Japan rama politics boina lian taka intran chhaumek ani heti la hian in rin ni khan Japan ram lal fapa Prince Hisa Hito chuan kumsom pakwa tlengin Japan rama chuan lal chung ko le mi puiten lom hle a Imperial Palace a Hisa Hito kumsom pakwa tin lom na hero pui taka nein puitling ani ta ti lantir nan lukhum khum tirani Hisa Hito hi tu na Japan Emperor nimek naru huto unau pa Fumi Hito fapa ni a Japan lal chung ko hian fapan nei hlei thelo wangin kumsang ni paruk September ni ruka piang Hisa Hito hian ngai vena hloa naru Hito lal huna top chuan Hisa Hito pa Fumi Hito chu Emperor ni turani a achan chu Emperor naru Hito hian fapa nei lo wangani Hisa Hito hi Japan lal chung ko thla zinga kumsomli chunga mi pa puitling omle masaberani a Japan lal chung kwa meichia in rowan rel ngai lo wangin Hisa Hito hi Japan Emperor ni le turani dona Hisa Hito chuan lal chung kwa mi pa kani angin kati tur kati zelanga kamo phutna po ka hriani ati Japan lal ram hi kumsang ni le zaruk zeta upa ni to antia mi pa chawin rowan rel thina wangin lal chung kwa mi pa fa piang hlei theilo chu kum enge moza chung an mang an pui to a mi pui ngai dan te la in mi pui te chon mei chelal nei mai pon du ti an soya
tuna chon Japan lal te hian an ramro relna thunei nan nei to lo chungin Japan mi puite chuan an zain an ngai sang hle a Japan ram kalphunga poimo na le hlutna lian tak an la nei zela heti lai hian Japan lal fapa pasala nei tu hmeichhia te chu fapa nei tura be seina na sat thei ema wangin Japan lal fapa te nu puini du Japan nu lan wang hle ni in an soyani nimin khan Yamuna lui lian chuan Taj Mahal banga chim thleng to ni in official te chuan an soya Yamuna lui chim chin sang zel hian he lui pui kama cheng mi then khat in po a chim to ante tunhaya Himalaya tlang chuan hnuai Himachal Pradesh le Uttarakhand state te nasa takin ruasura he hian Yamuna lui pui atilian meka local historian Ras Kishore Raje chuan kumsang ni somni pathum po khan tu nang tho hian Yamuna lui pui hi liana Taj Mahal banga chim thleng ni in asoya Mughal ho hun lai sak Taj Mahal hi Yamuna lui pui lian thin hrengreng chunga sakania wangin hetianga tui chim awang hian a chiat pha ngai lo ni in asoyani Yamuna lui pui chim chin hi sang zelin tuna hian hlau om chin chiana meter zani panga point pathum chu chim pel to a Delhi kopuya chon meter zani le pali point panga chim thlen khan mi puite chu inral ring turin hriati ran ni to a tui chim chin hian meter zani paroga thlen chuan mun niam zuala om te chu mun hima thiar chhuat to turan ni wangin district official te chu an inral ring mek ani Bahzar lo thlira wangin kan lo me